Kum 2003 a tihchhuah The Dreamers i lo en ho leh dawn ang u. Rawl thar pakhat chanchin niin French phir unaute thian lo ni ta leh an bula tal zui ta a ni a. Mahse, kar lovah chu mite unau chu mipa ngai piah lam an ni tih a hre chhuak ta a ni. Nupa ang maiin an khawsa a, maksak tak takin an tal nileng thin. An chen ho rei deuh hnu phei chuan tih sa loh loh an ti ta a ni. Chung phir unaute chuan eng thil nge an tih zel dawn i lo thlir chho zel ang u. Kum 1968 a ni a, zirlai la naupang tak mai Matthew chu exchange student, ram leh ram inthian thatna, tawng leh hnam ziarang zir tura thlan chhuah niin Paris-ah French tawng zir tura thlan chhuah a ni a. French movie te enin hma pawh a sawn chak hle mai. Ni khat chu chutiang lama a sul sutu Henry chu an rama Minister of Culture Andri Malraux chuan a hna atangin a chawlh tir a. Chuvang chuan zirlai lungawi lo chuan lungawi lohna lantirin an pungkhawm a, a hna ngai chhunzawm tir leh turin an nawr a ni. Matthew pawh chu a tel ve a. Chutah chuan a ni, phir unau, Isabel leh Theo te nena an inhriat tanna chu. Mahse, an inbiak thui hmain police ho inpungkhawm te chu an rawn hnawt darh ta a. Matthew pawh chu Theo te unau rual chuan tlan chhe vein a chanchin leh a tuina lampang te chu a hrilh a, an tuina a lo inang phian mai tih an hre ta a ni. Rei tak an inkawm ho hnu chuan an chenna lam pan turin an inthen darh ta a. A tukah chuan Theo chuan rawn call-in zanriah kilpuiah a rawn sawm a. Matthew chu phur takin zanriah kil tur chuan a kal ta a. An nu leh pa te nen te chuan an han inhmelhriat tir a. An pa ber chu poet niin a hun tam zawk chu hla phuah nan a hmang a ni. Matthew chuan an pa ber finna ril tak mai chu a ngaisang hle mai. An titi hona atangin Theo te unau leh an pa ber chu an inpawh lutuk lo niin a hria a. Theo phei chu a pa in protest na a tel a phal sak loh avangin a lungawi lo leh zual a. Zanriah an kil zawh chuan Theo te nu leh pa chuan Matthew chu riak ve nghal mai turin an sawm a. Mu tura an kal hma chuan Isabel chuan Theo hmuiah chuan a han chuk zuai a. Matthew chuan mak a ti deuh nain engmah phei zawng a sawi lo. Chutah Matthew hmuiah chuan a rawn muah leh a, bedroom lam a pansan ta a. Theo pawh chuan Matthew room tur chu kawhhmuhin a kalsan ve leh ta a ni. Zanlaiah chuan Matthew chu a zun chhuakin rawn kai harin inthiar turin bathroom lam a pan a. A let lehlam chuan Theo leh Isabel te pahnih thawmhnaw inbel lova an lo mu chu a va hmu a. Matthew chuan an ni unau inhnimhnaih dan em em chu mak a ti hle mai. A tukah chuan Theo nu leh pa te chu rei tak zin bo tumin an chhuak a. Chutih laiin Isabel chuan Matthew kaihthawh nan a mit vun chu a rawn liak a. Matthew a rawn harh chuan a unaupa a kaihthawh thin dan a nih thu a lo hrilh nghal vat a. Chumi hnu chuan Matthew chu an nu leh pa te thang bo chhung chu an in lama khawsa ve tur chuan an sawm ta a. Ni hnih chhung chauh an la inhre nain Matthew pawh chuan a lo remti ve mai a. Matthew chuan mi rama a kum rualpui thian a chhar ta mai chu a lawm hle mai. An tuina a la inang leh zel bawk nen an pathum chuan movie lam tui tih takah movie hming inrinsiakna te neiin Matthew lah chuan a ring dik thei em em mai leh nghal an unau chuan mak an ti thei hle mai. Matthew chu French movie pakhata Louvre Museum chhunga an tlan chhuah hun chhung record chu el ve turin an ti a, an pathum chuan khum vekin anmahni tawkah an hlim ve dar dar hle mai. Hun an hmang ho tam telh telh a, an inngaina telh telh bawk a ni. Chumi hnu chuan Matthew chuan Theo room-ah chuan Isabel thlalak a va hmu a, a kekawrah chuan a thuk ruh a. An pathum chuan movie an inrin siak leh a, Theo chuan a ring dik lo a. Isabel chuan a rin dik lo manah model thlalak an tar hmaah chuan fingering turin a hrilh a. Ani lah chuan hnial buai lovin a ti ve mai bawk a. Matthew chuan chu mite unau khawsak zia chu mak a tiin thil dik lo eng emaw tak chu an chungah a thleng niin a hria a. Theo chhuah hnu chuan Isabel chuan a thi finger pay tlakna chu nuam tih hmel deuh mai hian a va ham pherh vel a. Tlai lamah chuan inrinsiak bawk chu an ti leh a. Tun tum chu Matthew leh Isabel te chuan an ring dik lo ve tlat mai. Tichuan, an rin dik loh manah Theo chuan a farnu leh Matthew te chu a hmuh lai ngeia inmahal turin a ti ta a. Isabel chu eng khawsawi set set lovin a inphelh nghal a. Matthew erawh chu tlan chhuakin a biru ta daih a, inmahal lampang a la tih ve ngai loh vangin a hlau a ni. Na viau tura a ngai deuh te pawh a ni mahna. Mahse, Theo chuan rawn manin ti ngei tur chuan a nawr lui ta a. An inmahal lai chuan Theo chuan eirawng a lo bawl a, enthlak a chak ta tlat mai. Matthew chuan Isabel chu a la virgin tih a hriat chuan mak a ti hle mai. Ruaka khum khata an lo mut dun lai pawh khan engmah an ti lo tih a hre ve ta a ni. Chuta tang chuan an zawng chhang ta hle mai a. Nitin chuan an zawng chhang ta zel a ni. Ni khat chu Matthew chuan an awm dan chu an nu leh pa ten an hriat hunah engtin nge a tih dawn a zawh chuan Isabel chuan a intihhlum tur thuin a lo chhang a. Chumi hnu chuan Matthew chuan thian atana an lo pawm avang leh an hnena an chentir ve avang chuan lawmthu a hrilh a. Theo chuan kumkhuaah awm ho tura duan an nih loh avangin An hun neih rei lo te chu a nuam thei ang bera hmang mai tur an nih thu a lo hrilh a. A tukah chuan Isabel chuan eirawng a bawl a, mahse a ti ut nasa hle mai. An pawisa khawl sa an hmang zo tawh bawk si. An phone lah a lo tha lo leh zel bawk nen. An nu leh pa te hnenah pawh pawisa an dil thei ta lo a. Theo chuan an ei bang paih tawh te chu a va chhar a. Mahse, balhla tih loh chu a lo ei tlak tawh lo a. Matthew chuan balhla pakhat chu hmun thumah phelin an insem ta a ni. An awm ho rei ta bawk a, Matthew pawh chuan nuam a ti ve tawh hle a ni. Batapa te chuan inbual hoin an khawsa zia pawh chu ngaiah a nei tawh a, mahse mak a tih deuh a la nei. Chu chu an pahnih chuan an che naupang chhia lutuk leh games ringawt an buaipui chu a ni. Mahni a chet tlat an zir nan Theo tel lovin Matthew chuan Isabel chu a len chhuahpui ta a. An pahnih chuan nilenga inzuiin movie an en lai te chuan an inkuah chial reng bawk. An lo haw leh hnu chuan Isabel chuan an inah chuan ama ta ni lo hmeichhe thawmhnaw a hmu ta a. Theo chuan hmeichhia hruai lutin thil tih an nei tih chu a hre ta a. Tihbuai an duh loh avangin Isabel room ah chuan an inzui lut a. An pahnih chuan Theo te tiang chu an ti ve ta a. Mahse, a laklawh laiah chuan Isabel chu a rawn tap chhuak a. A tel lova Theo nuam ti taka a awm chu a lungchhe ta tlat mai a ni. Matthew chuan thlem a han tum a, mahse Isabel chuan aw rawl vin takin kalsan turin a lo hrilh ta a. Isabel chuan a phirpui Theo chu thil dang zawng zawng aiin a hmangaih a, amah hlatin a awm rei thei lo tih a hre ta a ni. A hnu deuhah chuan Theo leh Matthew te chuan movie lampang an sawi dun a, mahse Mayo zim chungchang an sawi kai takah chuan an inhnial thinrim ta a. Chutih lai chuan Isabel chuan rawn kohin an pathum mutna tur a siamah chuan a hruai ta a. Tichuan an pathum chuan khum khatah chuan an mu ho ta a. Isabel chuan Matthew chu a ngaihnain a chul a chul mai a ni. An vai chuan saruak chuan an mu ta vek a. Saruaka an mu ka tih hi ruah ngal ngat ni loin kekawr te ha lo sawina pawh a ni maithei a ni. Tichuan, Isabel chu muhil hlei thei lo mah se, Matthew a muhil hnu chuan a muhil zui ve ta a. A tuk zingah chuan an nu leh pa te rawn haw chuan an rawn hmu ta a. An pathuma an lo mu ho chu mak an ti hle ang le. Chuta chhapah langtlang vekin an lo sawrkar bawk si. Langtlang sawrkar kan neih hunah chuan Zoram mipuite pawh hian mak tiin kan la thlir ve ngei ang. An nu leh pa te chuan kai tho duh lovin che kan hnutchhiah a, an chhuahsan leh ta daih a. Isabel a rawn thaw chuan chek chu a hmu ta a, a nu leh pa te chuan an mut dan chu an rawn hmu vek a ni tih a hre ta a, inthiam lohna in a lo khat ta a, a nu leh pa te hmel hmuh leh pawh a ngam tawh lo. Choka a kalin gas a va ti put a, kang mei chhuah tir a tum a ni. Chumi zawh chuan Matthew leh Theo te inkarah chuan a va inthawlh leh a, chutih lai chuan pawn lamah chuan mipui thawm nasa tak a lo ri chhuak ta a. An tukverh chu lungin an rawn deng keh a, Theo leh Matthew te chu an rawn tho nghal a. An hnar an len vut vut a, Isabel chuan tear gas rim a nih thu a lo hrilh daih a, pawnah chuan an va chhuak ve ta a ni. Pawna an va chhuah hnu chuan protest chu an va zawm ve nghal a, Police nen chuan an innawr ta miah miah mai a ni. Police ho vawmna tur bawm lo siam mek chu Theo chuan a va pui vat a. Matthew-a'n va khap a tum pawh chuan Theo chuan a lo ngaithla duh lo a. Chumi hnu chuan Matthew chu an unau chuan an tlansan ta a. Matthew pawh chuan anni nen chuan inkawp thei an ni lo tih hriain a kal bo ve ta a ni. He movie atanga kan zir chhuah tur chu mi dik leh remhria te paihthlak an awm hian mipuite hian an aiawhin kawng te kan zawh fo thin a, mahse sorkar tha chak tak avangin police te leh mipuite innawrna zawk a lo thleng ta fo a, chuvang chuan rah chhuah kan nei thin lo a ni. Mahal lam ringawt lo ngaihtuah lo khan a kawh tum hi i lo hre tel thin ang u.